Esmeralda kan sawi dawn a, Esmeralda ah chuan hei kan hmuh ang hian hybrid mage hi kan hmang ang, a chhan chu Esmeralda hi tank mage a ni, chuvang chuan hybrid mage hi kan hman tur a ni emblem set ah chuan aw. Esmeralda chu mid laner a ni a, aw a second skill kan up hmasa ber ang tichuanin ihh amah hianin buff a mamawh dawn a nakin zel ah. A mana hi heh em em a ni mah hian chuvang chuan buff kan la ang. A spell ah hian purify lak hi tawk lutuk a ni stun hi a ngaih thei vak lo a mah hianin eh chumi avang chuanin ih kan lak hi purify ni mai se tawk a ni. Chhan chu tam tak hian aegis te kan la thin a mahse amah hian shield a generate thei a chumi vang chuan aegis lak hi a inhmeh lo a nuihza thlak lam lek lek thin. Chuvang chuanin blue buff hi a mamawh ngei ngei dawn a Esmeralda chuan ih a chhan chu mana hi a heh u chuak a aw. Chuvang chuanin mana regen pehin blue buff nei chung te hianin a mana hi kal duai duai tho a ni. Chuvang chuan Esmeralda chuan buff hi a mamawh ngei ngei. Chulai te chu kan sawi fiah a nih chu. Tichuanin a thawh dan leh a passive te a hero kal dan kan en kan en ang tunah. Bot lane hi fel fai a bot lane ah hian siam leh mai zel ila tha awm e. Tichuanin ahh Esmeralda chu a build ah chuan movement ah Demon Shroom inpeng a magic ah Calamity Reaper chuan chumi dawtah attack speed Feather of Heaven chuan Ice Queen Wand vamp atan chuan magic ah sorry Holy Crystal damage atan Penetration Divine Glaive emaw ahh Genius Wand te pawh pek theih a. Tin, ih chumi lo vek ah chuan Blood Wings te pawh pek leh duai thei a, kha kha chu kan game play a zir ka tih kha, kha chu a tawp ber hi chu kan thu thu a ni tawh mai a, Divine Glaive ka la ang a, chuanin Esmeralda hian a passive ah chuan a first skill kan hman hian enemy a bul hnai mi zawng zawng shield hi a hip khawm vek thei a ni, a hei hian a hip khawm vek thei a ni, amah shield tlem a pek piah lamah khuan. Chuan shield a hip reng reng a hi nunna HP a hringah hian a chan tir zel a ni. Tunah hian a nunna hi ti hian lo ti kam mai la hei tikhuan shield ka pe a khu khu shield a khu a nunna ah a ti chang zel a ni amah hian chuvang taka regen type hero a nihna chhan a ni ta a ni. Tikhuan shield a khu nunna ah a ti chang zel a tikhuan a ti chang zel a umm khu kan hmu em a nunna khu pung tial tial mai a ni. Chu chu Esmeralda hi counter tur chuan a regen tlem theih nan item ah hian enemy ah support emaw mage emaw tena kan lak thin tura chu hei hi ni. Necklace of Durance hi kan lak angai. Umm Necklace of Durance kan pek hian hemi a regen a ti pung tura hi a ti muang a ti slow down em em a ni. Chumi chu ih Esmeralda lehlamin an neih chuan emaw umm tank ah Uranus te ang an neih chuan regen type hero an neih chuan Hanabi te ang pawh a ni ang chu. Heng regen type hian an huat em em chu eh he item hi magic support emaw mage in emaw lak a tha a necklace of endurance hi an haw em em a ni. Tin em tena lak tha bawk chu kha hetiang eng nge ni counter tur chuan deadly blade a ni emaw sea halberd aw deadly blade leh sea halberd hi a tha em em a hei hian an regen tur hi eh a counter em em a ni aw chu chu kan sawi tel hram a nih chu tunah. Ehh eng lovah kan lut ang a hero thawh danah kan lut ang Esmeralda hian hetia awm hian hei shield engmah hip lova kan hmu em mahse shield a hip lohna chhan chu enemy hian shield hip tur a neih loh vang a ni chu shield hip tur chu a neih loh avangin shield hi Esmeralda hian a pe chawp dawn a ni basic attack a i tih hian hei shield tlem tlem a pe a second skill a i tih pawn shield tlem tlem a pe a aw hmu em khu shield a nei a ni. Khu shield a khu Esmeralda in a pek chawp mai a ni. Chu a pek chawp mai a chu amah bawk hian a hip let leh dawn a, first skill i hman hian a hip let phei pur pur ta a ni khu. Khu khu khu. A shield i pek tawh sa khu a hip let a. Tichuan a a shield i pek a kha a nunna ti kal tur lo ni ta, bo ta daih mai a ni. Hei basic attack i hmang emaw second skill i hman hrim hrim hian enemy hi shield a pe char char a ni. Chu shield a chu nangin i hip thung ang first skill in tikhuan i hip char char dawn a ni. An shield i pek chhung chu hip turin a ni mai nangmah khan chu. Tichuanin eh shield pek chawp ngai miah lo a shield nei hi an awm thin a, chung chu tank ho hian an nei thin a ni shield hi. Eh Athena shield an rawn lak fuh hlauh phei chuan i tan chuan chaw ni ringawt a, Herit ang te pawh rawn awm se i tan chuan chaw ni ringawt mai ni an shield a kha maw. Chu chu an shield i hip a kha nang chuan nunna a i ti chang zel dawn si a, chulaia chu a den ve em em a ni chu mah hi. Tunah hian ti hian kan ti lawk teh ang, umm damage bot hi tam deuh kan dah teh ang, panga panga dah teh ang, team fight ah i lut hawk ta, team fight ah i lut thuk ta, mahse engin tunah hian a nunna hi en lawk a ila. Aw ti lek hi nunna ka nei a, tichuan an vai hian ti hian basic attack in ka attack a shield ka nei ta a ni. Aw ti hian ka nei ta a ni. An shield ka hip ta a ni an an mahni shield hi ka hip khawm ta hei. Tichuan khu shield ka hip khawm tawh sa khu HP ah a chan tir dawn a nunna ah a chan tir dawn a ni Esmeralda hian. Han en lawk ang aw khu full leh vek mai ni nunna kha kan lo hmu hman em ka hre lova. A shield a kha nunna ah a chan tir leh vek thei ni khu. Chuvang chuan ih tunah hian hei ti hian hnam khawm ila engmah hip tur a nei lo shield an nei tlat lova. Mahse basic attack a shield tih va pek chawp khan hetia emaw second skill hmanga shield tih va pek chawp kha ti hian nangmah vek hian i hip khawm leh vek thei a ni hei pung per per mai a ni ku. First skill hian a hip khawm a ni. Tichuan a ultimate hi a thawh danah chuan eh anmahni hi an tlan lai pawh ni se a stun ta a ni. A stun piah lamah hian hetia muangchanga shield tlem tlem i va pek ni lo khan vawi leh khatah shield hi enemy a pe thut a ni. Chu chu nangmah ni hip thut theih nan a ni. Aw ti chhin ang. Eh lawkin chumi hma chuan hei hip tur a nei miah lo en lawk ang. Ama shield nei sa bak hip tur engmah a nei lo. Chuan hetia va attack tlek tlek a shield tlem tlem va pe lo khan ultimate i hman chuan shield a pe thut a. Va lut thut a first skill in hip nghal par par la khu tam em em mai ni a shield khu. Thu khu Esmeralda thawh dan chu ni ta a ni. Tichuan a second skill hian time control kan tih ang deuh kha a nei ve a. Enemy a fuh chuan a first skill cooldown hi pui a ni. First skill cooldown lo en ang 8 second a ni. Mahse chu 8 second a chu second skill hian mi a fuh chuan a rawn tla ta a ni. En lawk ang aw 8 second atangin hu 4 second a tla duai a ni. Hian a fuh piang khan a cooldown a kha pui ta a nih chu. Hian Esmeralda chu kan a hman dan kan hrethiam tawhin ka ring. Tiraw a kha a guide tawi teh. Tawi thei ang ber chu ni mai Esmeralda bikah chuan. Chuan Purify hi a mamawh na chhan chu stun hlauh chuan amah hi stun hlauh chuan rei lo te pawh ni se shield hi bo zung zung avangin i shield kha a bo lohna turin an stun hunah che pawh Purify zung zung a khate i hman theihna tur atana khan. Chuan second skill in i kap char char anga first skill in hip leh thin anga second skill bawkin i kap leh anga Ulti ten han chhunzawm la, second skill la, first skill in hip leh la ti khan shield zo thei lo in ei ni mai tan chuan tha lutuk a ni hu hu. Aw. Ka kha Esmeralda big guide chu ni rawh se. Lawm e, Effigy peace out.